voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Muanpuia Nunhlui ti hla sakha gitara ol samten Perhdan kan zir ho le don ni ama sabera chuan C in kan langa asanga F aniama G minor a hian A minor D minor E minor chuan F minor kan hmang tel bawk anga F kan hmeta kan hmena lai da son khan F minor chuan G7 kan hmang bawk ang khang ki ho kan hmang don ni chuan strum dan hi chi khat kan nei lenga chu tiang kan strum ang down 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 up down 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 up down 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 up ti kha kan main strumming pattern tur ni ta khami khabul changa top thling kan kwal chuak don ti na ni chu down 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 up down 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 up na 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 unin liam puin ang thamral mai mo kalo ti chui chuan di kan hmang tel bawk a china izun le ngai na ngei ti khang kan strum chuak vek don ni bul changa top thlengin chuan a hla miling karon play lenga uluk don ni lo ngai thlale don nia